Damlo i enkawl thin ho hi Mason-a kutah an awm tawh. Hospital kaihruaitu hi Mason a ni tawh, a ti ta a. Ka thu hriat awihawm loh zet avang chuan ka nui chhuak hawk. Eng thil chiah nge tih an tum le? Forced Marriage, Bung sawmpathumna, Ziaktu, Angel Pops. A hmasain hei studio lampang a awl lova, room lamah kan record leh dawn a ni. Chhak leh thlangah in sain min hual vel a, thawm riva pawh tam deuh mai thei. Ngaihthlak loh ai chuan a ngaihthlak theih tawk tawk chuan a tha ngai leh phawt mai ang aw. Ar khuang te pawn rawn inchhawn leh thluai thluai mai thei e. Matthew, kei pawn ka thu hriat kha ka awih lo. Dam lo na tak tak hi Mason-a kutan awm a nih chuan in hming che fo ang. Hospital hi ngai ang hian a kal reng thei miah lo vang. I awm dan en chuan ka thusawi hi lo la hre bik lo a ang khawp mai. Chingfel ang che. Chumi sawi tur chuan ka rawn hmu che. Buaipui laklawh ka nei a, ka kal ang e, a ti a, a che vel pawh ka lo ngaihven tawh lo. Mahni chi in ngaihtuah, zan rei lama intihhlimna ngaina tak leh min tihchhiat tum rantu kutah he hospital hi awm hauh lovang. Ka coat ka hlip sawk sawk a, ka pu ka hmuh ngei a ngai. He thil hi an pahnihan remruat a ni ngei ang. Hospital a hmingchhiat chuan kei chauh ni lo, ka pu leh ka pa pawn hmingchhe tel ve ang. Ka pu hi haw viau mah ila, min haw chung chunga min enkawl seilen vang pawh hian a hmingchhiat ka duh lo. Ka pu hmu tura ka kal hmain Emma duty naah ka lut hmasa leh phawt. Dawhkan bawiin a lo awm zawi hniang a, Debbie a phe vat vat thung. A bulah thuin ka kai tho va, phelh phangin min lo en ho ringawt. Thil i ei tawh em? Aw, Debbie nen kan ei. Ka pu hmu turin kal ka tum a, thlah hmasak i duh em? Duh lo, ka duty la zo lo. Mi pawh an rai ve tho va, an duty char char tho. Nep deuh anga awm ka duh bik lo. Ka hahchawlh lai rawn hmu mai mai a nih hi, a lo ti leh zat zat tawh. Ka lo let hun min lo nghak dawn nge? Debbie ka inthlah tir dawn, ka sawi zawh hma hmain a lo ti a. Zinga a luak bawrh bawrh ka hmuh hnu phei kha chuan ka ngaihtuah riau. Luhai ten a tlu ang a, thil pawi zawk a thlen ka hlau a ni. Ka pu ka hmuh zawhah ka rawn haw tlang dawn nia, fimkhur rawh aw, tiin ka chah leh hram. I pu chuan a hmu duh dawn che em ni? a ti ha a, min lawm loh zia hre chiang ve tawh reng a ni. Min ko a, min nghakhlel tawh viau zawk ang. Kalpui duh em? Nangmah in i hmu ngam ang maw? A ti a. Ngam e, ka pu lawm. Damin ka rawn let leh em em ang. Ka ti fiamthu ve na a, a nui a za teh chiam lo. I pu hmuh kha rilru natna mai mai a nih zel dawn chuan hmu lo mai la. Chanchin ka rawn hrilh dawn che nia. Ka kal lui tur chu phal lo ni awm takin min en a, indona kal tur ang mai ka ni. I nu leh pa te an awm ve ngem? Awm ang, hmuh zawk a ni mai, ka rawn haw hma ang. Midang an awm ve vangin ka kuah thuak ringawt a, a ngaih tha lo viau mah se ka kalsan ta tho. Inchhung ka lut a, nidang ang bawkin a reh leh vek tawh. Ka nu ka au a, he inchhunga ka hmuh chak awm chhun a ni. Vawi nga vel lai ka koh hnuah chuan choka atangin a rawn tlan chhuak a, min hmu chiah chu au chul chungin min kuah nghal chuk chuk bawk. I dam tha em? I nupui a tha em? Awm ho ve thei la tha tur a nia tiraw? Ti mawlh mawlh chungin apron a hlip a, ka nu bula ka awm chak em em lai pawh min then hrangtu chu ka pu bawk a ni. Ka pu in min ko a, ka tih chuan a meng kawk a, a hlauhthawn hmel viau bawk. Eng thilah nge i va hlim hmel si ve? I pui hmuh dawn chuan i tap lo chauh thin kha a ni sia. Ka nu in min hriat chian em avang chuan ka lo nui suk a, zing karah chanchin lawmawm tak ka hria a, ka pu pawh hlau thei loin min siam a nih hi. Ka nupui leh ka fa in siam mek hian chakna min pe niin ka hria. Nu, chanchin lawmawm ka nei a, i thi dang lo ang tih min tiam phawt la ka hrilh dawn che nia. Ka thi dang lo ang, hospital chungchang a ni chiang, i pu tana hriat nuam tur rawn ken i nei em ni? Tiin beiseina sang tak nei chungin min zawt a, ka lu ka thing a, ka pu hi chu engtikah mah ka ti lawm ve lo vang. Ka nupuiin nau pai a. Midang zawng aia hrilh hmasak ber ka duh kha a ni. Harsatna tam tak min paltlangpuitu hian kan chhungkua thil lawmawm thleng hi hre hmasa ber se ka duh. I ti tak tak em ni? Teh reng mai, hre hmasa ber la ka duh a. Ka inrin hmain min kuah a, a insut zui hliam hliam bawk. Ka va lawm tak em? Enkawl hrang che aw. I nupui leh i fa hi i neih chhun tur te an nih hi. I mal thei si, ka awmpui thei si lo che a, hlim zel tawh rawh aw. Nun hlui sawi chhuak tawh suh ka nu, ka mal tawh lo va, ka thil lo tawn tawh te kha chu theihnghilh vek tawh rawh, ka ti na a, kei ngei pawh hian ka la hre vek tho chu nih hi. I pu chu han hmu la, a sawi duh ang apiang han ngaihthlak sak phawt mai teh. A lawmawm lam hi chu i pu hmuh zawhah intihthawen nan kan sawi leh zawk dawn nia, a tih pahin a mittui a hru a. Ka nu a ṭah vang nge ka pu ka hmu hreh thar leh riau mai. A room bul thlengin ka hruai ang che, tih leh ka ban a kai a rual a. Ka naupan lai a rawn lang leh uar uar mai. Ka puin min koh ve apiangin ka nuin min hruai thlap loh chuan ka kal ngam ngai lo. I nau nupui leh fanu pawh tlai an lo thleng ang. Baby te nufa maw? Ka ti hu a, a lu lo buk nghat nghat pahin a sam a hui chho a, a mit a la sen ram mai. Engti turin nge an rawn kal? Baby a chawl a, an rawn kal zawk dawn a niang. Naute hmu turin ka rawn kal leh dawn nia, Emma pawh ka rawn hruai ang. Kan titi chhungin ka pu awmna kan lo thleng reng tawh. Nangmah a luh tir che hi nuam lo ka la ti reng. Min ngaihtuah suh, hospital chungchang a nih ka ring. Kawngkhar ka kik a, lo lut rawh a tih rualin ka nuin hlauthawng takin ka ban a ṭham chawi a, a lu a thing mat mat bawk. Ka thihna tur ka pan ang mai na lawm i awm le? ka ti hluk a, ka pu hmuh vat a, haw leh ka duh ber tawh. Ka lo zuk chhuk ang e, a tawng ka hre ngam lo, a ti a, min kalsan chu ka thaw huai. Ka nu ber a hlauhthawn viau chuan hlauhna ka nei ve, Emma lah in min hlauhthawn pui tawh bawk. Ka pu i lo dam em? Dawhkan hma a lo thu a, dawhkanah chuan lehkhabu a inchhawp leh teuh tawh. Thu rawh, ram hma ka tih pahin a hma zawn a chair a kawk a, rang takin ka thu ve nghal. I nupuiin nau pai niin ka lo hria a. Engtin? Ka ti hman chiah a, ngawi rih tura min duh zia lantir nan ka hma zawnah a kut a rawn phar a. Irene hi hmangaih bawk a, i duh chuan i nei thei ang, a ti ta a. He putar hi a duh duh a rorel a tum ringawt. Ka duh lo chungin Emma min neih tir a, thil dangah chuan min ti lui tawh lo vang. Ka nupui hi ka then dawn lo, ka ti nghut a, a thinrim khawp mai. Baby naute dah turin a rawn kal a, Mason nen an inthen dawn, a ti a. Mason te nupa an inthen vanga ka nupui ka then ve na chhan tur ka hre lo, ka ti hrawk a. An fanu kum thum mi lek an rapthlak khawp mai. Emma hi Mafela nupui tur a ni, a tih chuan, Ka nupui a ni tawh a, ka ta a ni tawh. Emma hi hrehawm tawrh tir reng reng suh. Thip ramin min melh a, hlauhna ka nei tawh lo. Kan nupa hi a duh duh a thunun tur kan ni lo. Irene-i neihna hun ka siam sak che hi bawhpelh ang maw? a ti leh a. Ka hrilh nawn leh ang che, ka nupui hi ka then dawn lo, ka fa nen hian ka veng him tlat ang. Elsen deuhin min nuih khum a, dawhkan hnuai lamah ka inhum ruh ve tlat bawk. Ka pu hi kut thlak mai duh chang ka nei thin. Ka thu a ngaihawm lo anih chuan hospital ah hian i aiawhin Mason ka dah ang, a tih chuan hospital hi ka rah ve phal tawh dawn lo mah la, Ka nupui leh ka fa hi ka kaltir dawn chuang lo. Luhlul takin ka la ti ve. Hospital hi ka dam chhan a ni ka ti thin. Ka tha leh zung leh ka thiamna ka hman tamna ber hmun a ni. Mahse, Emma leh naute hi thil dang aiin ka thlang lo thei lo a ni. Hrep tak che hian khawvelah hian i neih tur thil a awm ve lo. Mason hian Emma a duh ve tih hria em? A ti leh khur khur a. Engkimah Mason te unau vek. Ka pu, ka nupui hi duh duai chin phar tur a ni lo. Bungrua a ni lo a, mihring zingah pawh tha ber a nih hi. Kan boruak tha lai mek hi khawngaihin min tihchhiat sak suh, tiin khawngaih ka dil a. Min ngaihsak lo deuhin dawhkana paper awm a keu kual a, ka pu tupa ka ni kher hi a pawi a nih hi. Nau hi a chhiat emaw? A ti tla nih chuan inthen hi awlsam deuhin ka ring, a tih chuan i nun rawng hle mai, ka ti sup a. Emma nena kan inthen a duh chhan hi ka hre lo va, keimah vanga Mason-a mualphona tur thup a tum leh pawh ni maithei e. Eng pawh tih tum se naute leh ka nupui hi ka thlah lo vang. Thil pawi a thlen hma hian ka thu awih la that ka ring, a ti a. Engvang nge? Ka nun tih chhiat hi enge nawm em em na? Ka hlim dawn chauh a, min ti chhe leh zel a nih hi. Ka thusawi tawp lamah chuan ka au ni ber tawh. Zalenna hun ka siam sak che a nih hi. Naute chu tih tlak loh pawn a pian veleh in la mai dawn nia. Keini nge i nupui leh naute la piang lo hi thlan zawk. Dam dapa tih veleh ka thutna atangin ka tho va, duhthlan theihna min pe bawk a, ani hi chu ka thlang miah lo vang. Nang ang em chuan ka nun rawng ve lo ka pu. Ka nupui leh fa hi thil dang aiin ka thlang zawk. Ka duhthlanna i hre tawh bawk a, a dang zawng chu i kut a awm rawh se, ka ti ve ta a. Mafela kha i nun rawn ve tho vang a that i ni lo em ni? Ka chhuah dawn laia thusawi avang chuan ka ding leh chawt a. Mafela kha amah leh amah a intihlum. Kan inhaw hle thin tih ka pawm. That tur em a nun rawng erawh ka ni lo. Tiin ka chhang a. Ka thui zawm loh chuan i nun hi nuam hauh lo ang. A tih tak zia hriat chuan a zam awm rum rum thei hial. Mahse tunah chuan dam chhan tur ka nei tawh. Ka fa lo piang tur tan hian pa nih tling taka awm ka duh a ni. Harsatna min thlen dawn a nih pawn keimah chauh min bei rawh. Ka nupui leh ka fa lo piang tur hi chu buaina ah hnuk lut ve suh. Ngen ngawl takin ka ti leh a, min ngai pawimawh lo takin thil dang min tihsan leh tawh. Ka pu, chhungkua ka din dawn mek a, harsatna min siam loin min fuih zawk rawh, ka han tih chuan Tihsual lian tak ka nei a, Emma hi neih tir lo tur che ka nia, ka tupa thih phah leh nghal. A tih lai chuan rang takin, Ka that lo, ka lo ti vat. Tu pawn tha a nih loh zia an hre chiang, a hmu hmasa tu ten an hre chiang hlei hlei ang. Ka hriat dan chuan i thah ngei a ni, a in turah damdawi chak tak i pawlh a ni, a ti bauh a. Ka pu in min huat leh zualna tur thil a ni. Ka that lo. Damdawi hmanga intihlum a ni ngei a, ka tha ni lo. Ka nupui neih ni a nia, biakinah leh inah ka awm nileng. Ka pu, ka that lo tak tak. Dawhkan vuanin ka ding a, ka that anga lo sawitu chu Mason bawk a nih ka ring. Ka thah loh zia chu kan inneih lai min dinpuitu Mama pawn a hriat ka ring. Room a Emma ka tih buai chhung rei lo te tih loh kha chu kan awm dun tluan thak. Englai mah in ka lawm ngai lo che. Ka tupa hming ila put vang cho police pawh hrilh lo ka ni. In hnam hnawih lo la chuan Mafela thih dan kha ka chhui tir ngei ang. An chhui chian poh leh mahni intihlum a ni tih an hre chiang leh zual ang. Ka ti nghut a. Min dawp vak mah se sawi tur mumal ka nei dawn chuang lo. Hospital hi kuta awm theih nan Irene hi nei rawh. Mafela chungchang kal kanin thil dang a sawi leh daih tawh. Ka fihlim tih a ni ngei pawh hian a hriat ka ring. Irene hi ka thian tha ber a ni a, chutiang a awm reng tur chuan ka duh. An chhungkua hian hospital tan pawisa tam tak pek an inhuam ngei ang a, lo pawm miah suh. Ka nupui leh ka fa hi pawisa thleng thei an ni lo. Ka tih lai mekin paper a hlawm a, min vawm nan a hmang zui zat bawk. A hmel a rum al a. Tar chak vak tawh lo a ni chungin a thinrim chu ding chhuak ve hial. Ka sawi ang apiang chu i zawm mai tur a ni. Fa chuang leh nghal. Tangkaina tlem tal neih tum ang che. Ka thu thu a awm tur i nih hi. A tih khur khur laiin ka pa rawn lut hlauh. Ka pa hmel ka hmu chu ka thlamuang huai a. Naupang tak ni tawh lo mah ila ka pa chuan min hnem nan min kuah se ka ti. Ka pa lo lut lo sela chuan ka pu thusawi ka chhan let ngaihna pawh ka hre tawh lo. Matthew hi fa chuang a ni lo ka pa. Hospital hi Matthew a kut a awm tur a ni. Mafela khan doctor nih chakna a nei ngai lo a. Mason lah hian hospital aia ngaih pawimawh dang anga Matthew thawhrim nai hai der miah suh tiin fiah takin a hrilh fiah a. Ka pu chu chair ah thu thla lehin keimah chiah huat hmel takin min la melh tho. Ka thu zawm apiangin hospital hi an chang ang, a ti ban char a. Ka pa awm chuan a awki pawh hriat a nuam ta deuh. Matthew hi hun harsa siam sak tawh lo turin ka ngen che. Amah avang chauhin hospital hi a thang. Mason-a kutah hian dah chhin la, kum khat chhung pawn kan tla hniam hneh viau vang. Baby pawn a rawn then leh tak hi, ka pa pawhin a ti ve a. Lo inthiar fihlim tha ka hriat vangin kawngkhar lam ka pan a, ka chhuah dawn laia ka pu in Mafela thihna chungchang a sawi chhuah leh chu ka hre vuai vuai. Ka tha nih miau loh chuan police pawh pun se hlauhna chhan tur ka nei lo. In hnuai ka thlen thlak ruala ka hmuh hmasak ber chu hmeichhe naupang hlim taka tlan kual vel chu a ni. Ka rin aiin an lo thleng hma daih mai. Tlai lama lo thleng tur ang khan ka hre sia. Sandra, min la hria em? A tlan kual lai a ding chawt a, nu leh pa tel lo a awm tur chuan a lainat awm khawp mai. Muang changin a lu a thing a, kum khat lai kan inhmu tawh lo va, min hre lo mah se a awm tho mai. Matthew, nangmai ni tak tak em? I va danglam ta ve, Matthew i ni maw? Tia au chul chungin Baby-in min rawn kuah a. Ka thinrim chang pawh a min nawr lui ngam thin tu kha a ni. Hmeichhe harh vang tak, Emma ang mai rilru tluang a ni. Ni e, kan va inhmu khat ve, chawlh in rawn hmang nge? tiin ka zawt a, an inthen tur thu ka lo hriat lawk tawh kha chu ka hai der. Sandra hi ka rawn dah a, kei chu ka let leh har lo vang. Ka let hmain i nupui pawh hmuh ve ngei ka duh khawp mai. Sandra hi a pa bula i dah ang maw? Aw, pa nih zir ve rawh se. A nun ho lutuk hi zia mahna. An rawn thlenna la rei lo bawk a, a la pawr ve phang mai. Sandra erawh naupang tha za rual a ni bawk a, a tlan kual leh par par tawh. Tlaiah chauh in rawn thleng turah ka ngai a, baby. Sofa ah thuin ka nu in tur min rawn pek ka in a, Emma ka ngaihtuah tawh khawp mai. Baby te an lo thleng zui bawk nen duangin ka hmanhmawh thei lo a ni. Ka nu hi ka rawn tih der a nih kha. Ka nu melh ralh pahin a nui ver ver a. Ka nu lahin, Mason hi engvanga then duh ngei nih? Sandra hi lainat awm em ai? tiin a lo zawt daih thung. A nupui fanau a ngaihsak lo em ai? Sandra pawn a ngai em em a, keimah min ngaihsak loh pawn a fanu tal hi chu ngaihsak tur a nia. Zan lama kan inbiak apiangin hmeichhia in min lo chhang ziah bawk a, then hlen ka tum lo, hrem ve rih ka duh, inzir ve rawh se, a ti a. Ka nu nen an nupa chungchang an sawi duh ka rin vangin haw tumin ka ding a, mak ti takin min en rual thawt leh nghal. Haw ka duh deuh. I let leh hmain Sandra hi rawn lenpui dawn nia, tiin Baby chu ka chah a. Car ka dahna thlengin ka nu nen chuan min thlah ta tho. Mason a haw tur nen kan inpel vuai a, ka nang hman lo chiah chiah. A fanu tal chu ngaihsak ve em ang chu. Ka pa kha ka nghak chhuak lo a, ka pu khan a hneh ve leh tawh ni maithei. Ka pa meuh pawhin a hlau em em reng chu nih hi. Emma's POV. Matthew hi ka pu nen an inhmu tang khan a zia dang deuh. Min hmuh loh hlekin min call reng a, phone keng reng turin min chah bawk. Keimah a khawlaia kal chhuah phal bawk si lo. Ka pu nen lah hospital chungchang bak kan sawi lo a ti bawk si. Mason-a nupui leh a fanu a hmuh nghal thu a sawi leh tawp a. Min zawn chuk chuk zel chhan ka zawh lahin ka ngai che a ti leh tawp a. A zia inthlak hi lawm tur nge hlauhthawn tur pawh ka hre lo. Ka chauh ngawih ngawih thin vang hian kar khat chiah chawlh ka dil a, chu pawh ka hmang zo tep tawh. Vawiin hian Mason-a nupui leh a fanu an rawn kal dawn niin a sawi a, ka che chang peih rih chuang lo, khumah zawi deuhin ka la mu. I rawn chhuk pe em? Matthew-an a rawn tih chuan, I va rawn haw hma ve, ka lo ti hluai a. Thawh ka tum uai uai laiin ka bulah rawn kalin mi rawn kuai mu leh a, tunlai phei chu a thawk rim a, a chau ve viau thinin ka ring. Baby te ka rawn lam kawi a, a ti a. Inleng neih chu ruk chuan ka peih lo, ka chawlh chhung a zo tep tawh a, tibuaitu nei lo a awm ka duh nen. I chhuk peih rih loh chuan i muhil ka ti mai ang. Ka peih lo ka tih miah loh kha ka ti leh hlar tawh. Ka tum vang ni miah lo hian ka lo vin leh thin. Ka awm loh hlan khan naute nen in lo inhau em lo maw? Tih pahin beng kangin a nui suk a, a kut awl lamin ka sam a chul pah bawk. A la te lutuk a, buaina engmah la siam lo, tiin ka pum khawih pahin ka nui vur vur a. Ka lo paih daih ang tih ka hlau leh hnuhnawh. A pian hma tang ngawt pawh hian min ti hlim em em tawh si a. Ka fapa chuan a nu va duat ve. Hmeichhia nge mipa nih pawi la hriat loh tawp kha aw. Mipa nih hi inring tawk taka tih chuan ka lo ner nang a, kei chuan hmeichhia ni se ka ti. Ice cream ka ei chak reng a, hmeichhia ni ngei ang tiin tan ka khawh ve tlat a. Lo chhuak vat vat se ka ti ngawt mai. Kan nupa hlimna belh chhah tu tur ber a ni. Kan naute hi chu nu leh pa karah hlim takin a sei lian thei ang tiraw? Tia zawh pahin ka en ha a. A thei ngei ang, hlauhawm a awm lo, a ti na a. Amah a awm chang a muk taka inngaihtuah lai ka hmu leh thin. Nangmahin engmah tuar suh aw, ka awm ve hi aw, ka ti ta nge nge a. Chhawk theihna te ka lo nei ve mai thei asin. Ka la mai tan chhung chuan eng pawh ka tuar thei ang, a ti a. Ka chhang tawh lo na a, amah chhia tawrh tir ka tum bik chuang lo. Chhuk ila an khua lo har ang e, a tih takah chuan zawi viau mah ila phur takin ka tho thar a. Matthew a sawi chiah ka hria a, ka la hmu ve lo reng reng. Khum atanga ka chhuk tur ka inpal leh pek a. Ka tlu tep nghe nghe. Matthew lo awm lo hlauh sela chuan ka tla daih ang. Fimkhur rawh, a ti sup a. Ka pheikhawk bun lai te chuan min lo vuan tung tawh. Zei lo te hi a, a tih leh chuan a nakah ka nghawk sawk a, a nui vur vur reng tho. Min vawn reng chuan i tel lo a awm ka thiam lo mai ang, ka ti uang a. Step ah pawh ka tluk hlavin min kuah a, min paw lo chauh tawh anih hi. Ka duhthusam anih chu. Ka nuih ri khak rualin naupang hlim taka khek ri kan hre zui nghal zat bawk. Nui reng chungin kan in en a. Ka naute pawh hi nakinah chuan thawm ngaihnawm tak tak chhuahin a la tlan kual ve ang a. Chutia ka sawi zawng ringawt pawh chuan ka mitthla vek thei. A hmel tur ka ngaihtuah thiam lova, hmeichhia angin ka ngaihtuah. I naute a ni bik lo, naute hi chu kan inṭawm. Min chhun zawk tho ang, ka tih hmuk hnuah ka tum zui bar a, naupang tlan kual vel kan hmaah tak rawn din chuan ka nui leh nghal. Min hmu ngai lo bawk a, min melh zeuh zeuh ngam chauh. Matthew zawk chuan a lo pawm vat a, Mason chuan fanu a lo nei hmelṭha hle mai. Living room lama an inpawm phei chuan hnungah ka zui a, kan thawm hria in Mason-a nupui Baby chuan nui sangin min lo hmachhawn a. Debbie sawi hmang kha chuan Mason-a nupui chu hnam dang a ni a, Baby erawh hi chu Mizo ngei a ni. Emma, i tha maw? Baby ka nia, ka hming chu i hre tawh maithei, tia a kut a rawn dah chu lo vawn sak pahin ka pasal hnen atanga ka hriat tawh thu ka hrilh a. Ka thut ve rualin ka bulah Matthew pawh Sandra pawmin a rawn thu ve. Ka leinat khawp mai. Engtikah maw let i tum? ka tih chuan Naktukah ka let ang. Emma, ka fanu hi min lo ngaihven sak rawh aw. Theih chu ni se pa bulah ai chuan in bula kalsan hi ka duh zawk a. Mahse ka pu in a rem ti dawn si lo a. A ti hnual raih a, a lungngaih hmel khawp mai. A pa puitlin i duh chuan a pa bula i awm tir chu tha zawk ang. Kan ngaihven reng thei tho alawm, ka ti na a, ka chiang lo khawp mai. Kan nupa ngei pawh hi duh hun hunah kan kal ngam lo chu nia. In ngaihven chuan ka lawm ngawt ang. Irene-i nen pawh kan inhmu a, ka chah tho bawk a, a tih lai chuan ka lo ip chawi a. Irene-i pawh engvanga hre vek nge mawn nih le? Baby lah chu thusawi pawi ti hmel pawh a pu lo. Ka ngaihtuahna hrethiam ni awm takin Matthew chuan ka mal chunga Sandra rawn nghah pahin, I pawm a duh tlat. Naupang hian mi fel an ngaina a, a rawn ti sup a. A nui deuh bawk a, a fiamthu a nih ka ring. Sandra lah chu infiam chau deuh nge ka awmah a bei fel thlap a, a ngawi hle hle tawh. Mason hi then la pawi ka ti lo a, mahse Sandra hi kalsan hreh lo em ni? Ka ti ta phawng a, keini la ka tih theih miah loh tur a ni. Then hlen ka tum lo, pa nihna hriat tir ka tum a nih hi. Sandra hi nu hrawn emaw, pa hrawn emaw pawh hrawn turin ka duh lo. Mason pawn a hmangaih a, a fanu vang pawh hian a insiam that ka beisei, a ti a. Ka pawmpui chuang lo. Engkim hre sa nei a nia, tuar chhuak rat turin ka duh daih zawk. Anmahni chiah an inngaihtuah a, Sandra hi a tuartu tur ber a ni dawn si, ka ti rauh rauh a. Nu leh pa te thil tih sual naupang pawi sawi loin an tuar thin hi a pawi khawp mai. Chaw ei tura kan tih pawhin an duh miau si lo va, thim thet thetah kan phal lo chungin an haw lui a. Sandra ka hmuh khan ka infuih sauh sauh, ka fa hi a fahrah ve ka phal lo. A hma aiin thil ka ei thei deuh tawh a, Pi Sangi leh Matthew te an lawm khawp mai. Ka ei theih miah loh lai te khan kei aiin hrehawm an lo ti zawk emaw tih tur a ni. Luak chhuak ut ut ang kha ka la nei tho va, zawi ngawih ngawih chang ka nei bawk tih loh chu insawiselna em em ka nei lo a, ka lawm khawp mai. Nitin Matthew nen kan kal dun a, kan haw rual leh a, a hman tlai dawn a nih chuan ka lo haw san lui thin. Irene-i nen ka hmu dun zeuh zeuh a, thian ringawt an ni tawh tiin Matthew-a chuan a sawi a. Irene-i zawk chuan min nuihzat hmel viau thin. An inkara thil awm ka hriat chian hma chuan ka pasal rin tawp rih ka duh a. Hre chiang hawt lo a thinrim bur bur chu a puitling zia lo emai ka ti deuh thin. Garage-a car a dah fel hnuah ka duty na thleng min thlah leh thin, tuna tih ang chiah hian ka dar a kuah tlat chung hian ward thleng min thlah thin a, ka thawhpui te pawn min fiam leh zeuh thin. Irene-i nen inkawp leh sela chuan hetianga tih ngam ka ring lo a, min ngaihsakna hi der mai mai a nih loh ka beisei tlat bawk. A tih ziah danin, I phone ak reng rawh, a ti leh a. A hmai bula ka dah kan zuai hnuah a hmuh laiin ka ak a. Phone hi a pawimawh ta em em mai a ni. Min ngaih vanga min biak reng a duh niin a sawi. A tha, min nghak la, ka rualin i haw dawn nia, a ti leh a. Nitin thu ngai reng min chah a, ka nin viau chang pawn thu min la chah duh chuan a lawmawm tho alawm tiin ngawih ka chuh leh thin. Haw hma te ka chak ve a, min nghak rawi ti tlat zel sia, ka lo nghak leh mai che aniang chu. Lawm lo tak chungin ka lo chhang a, ka luhlul a chhuah ve chuan min au lawm lawm mah se ka hawsan hmak zel tho a nih kha. Khatiang ka mood inthlak kual vak hun lai kha ka pel tawh. A hma ai khan hriat thiamna pawh ka nei nasa leh zual zawkin ka hria. Fimkhur ang che aw, i thil ti piang min rawn hrilh la, step ah nangmahin kal suh aw. A thusawi apiang chu ka lo aw liam puat puat a, min ven him a tum nasa viau ah ka ngai mai. Inpal khut khut leh tluk khut khut ka hrat vang te pawh aniang. Nang pawh fimkhur la, hmeichhe bulah te khan awm tam lo la. Ka sawi zo uat chhunga rang taka tlan luh nghal mai ka tum chu. Engmaw? Tia nui hak chungin min pawt let leh a, ka duh aiin ka lo sawi thui leh tawh. Fimkhur rawh ka ti nih chu, ka ti a. Chuan, a hmel en tumin ka dak vah a, uang deuha min lo en let ve in a mithmul a san ak a, a la nui deuh reng bawk. Lerh hi tha lo a, inveng rawh ka tihna nih chu, ka ti nawi nuai a. Ka tawng lai khan ka lei hi a ni lo lamah a inthlep kual pawp pawpin ka hria. Naute nen kha chuan ka ngam tawh lo cheu. Emma. Pasal rinawm ka ni reng ang, a ti a, a nui a la za hle bawk. I hmelchhe e mai, ka ti ringawt. Hmeichhe dangin tha min tih nen, Ward-ah ka lut ang a, min lo en leh sup sup ang a, a tih lai chuan a awmah ka chum a, nui hawk chungin min kuah nghal daih. Mipa dang i hmu piangin an hmel en loh tum ang che. Ngati maw? I en ngun deuh te hmel ang kha kan naute hian a pu daih palh ang, a ti a. A la fiam thu reng a niang. A thil sawi chu Matthew a sawi ve tur pawh ang lo zawk. Ka luh dawna ka ban ka vai laiin nui pahin a mit a siai a. Lei ka chhuah vak hnuah ka tlan lut a. A nui ri erawh ka hre hman chiang khawp mai.